ole tuna chuan splitting middle term kan zir dawn ani pawimawh hle mai class 7 8 9 10 te pawimawh zawla tin patchhuak tawh tan te na zawng mek tan te pawimawh em ani question kan ziak atah hian solve turin kan rawn dah ngal dawn ani x square plus 5x plus 6 equal to 0 ti ni a left side hi ani la term pathum a middle term chu 5x ani middle term hi term ni kan split dawna kan lo ziak anga tuna hian x square plus 5 hi ka split dawna wangin bracket chunga ka dah rianga ka kan lokang 5 hi dah hian ka ziak dawna zia dan chi dangin a inkarah hian plus nge minus awm tur tih kha pawimawh a helai third term value hi enang hei 6 main plus awm ani time plus awm awangin tah hian plus hi ziak ang hei minus lo ni se chuan tah hian minus hi ziak mai ang chuan awm zia chu number pahnih kan eta kan bela 5 chhuak tur hei lai ngai tura kan bel khawma 5 chhuak tur kan pun tira 6 chhuak tur tina lo ni ta ni ngai tur wang ula 3 le 2 khalo lang ta ni draw 3 2 are 6 alo ni anga 3 plus 2 to 5 kha 3 plus 2 5 4 plus 1 te po 5 ani tholo ma se 4 into 1 6 ani lo atro hei lo dikta chuan ziak thalenga x square plus 3 le x hi multiply nga 3x hei plus ani wangin plus vek 2 le x po 2x plus 6 equal to 0 tata khian common kan lang first two terms atang common kan langa hemi te pahnih hian x common a awm ani x a awm ve ve a tlem zawk zawk kan langa x pahnih a pakhat i lo la chhuak tawh a pakhat a la chuang ani common kan lakin thiam tho tur angai la plus 3x ah hian x he tah hian lo chhuah tawh wangin la awm chu 3 hen puntir ma te x le x x square x le 3 chu 3x a dik chi a then third term ah hian plus awm wangin plus dah la tan in share dang tur chu first bracket le second bracket a value hin angai ngei tur ani splitting middle term a helai ti dik ani chuan kan lo dah log hi alang kan lo dah log ang x plus 3 chuan hi an wang lai term third term hi pawimawh lut tuk ania 2x tur ania tan x a lo awm log tawh a tan enge ka dah hang ti kha lo ni ta ni 2x a x awm tawh 2 koluk deuh en tur nia 2 le x 2x multiply la 2 le 3 po 6 ikhan 0 lo ni mai chuan tah hian factors pahnih ang kan siam anga x hi ziak la ta mi hi lang plus 2 hi plus 2 bracket pon ami kha bracket chunga mi dang ve ve tang e pakhat zok la la hi du zok hi la voi khat lak tur tin ani chu adik ang kana lo ni a kan zo trepa 0 multiply chuak tur chuan 0 pakhat zok hing elo ni ngai ta ni 5 le 0 po multiply la 0 ni don ti ang deuh kan either x plus 2 equal to 0 or x plus 3 equal to 0 khan da zel tur ani chuan hei x hi solve anga x equal to plus 2 hi minus 2 lo ni anga plus 3 hi minus 3 lo ni mai ti hian answer lo dik to ni mai question number 1 a le homework atan han chok ve ula number 2 na x square plus 7x plus 12 equal to 0 number 3 na x square plus 9x plus 20 equal to 0 number 4 na table kan tana nga to thlengin lo cheka number 4 na hian in do ni ma hian x square plus 2x minus 15 equal to 0 hi step khat kan la ka split dona 2 hi eta he minus 15 ein current plus nge minus tur ka ti kha hetai minus minus number pahnih kan multiply a 15 chhuak tur kan paya kan subtract a 2 chhuak tur to la 15 chu 5 3 ani em
5 3 jar 15 5 for 3 by 2 number hi then na chuan all tuk lo kha ngai tu ngai kha ve de wanga ma se table in thiam join che theina x square o ta hen x ka da mai hetro hi la mi plus 5x he minus 3 ro chu plus into minus minus anianga minus 3x minus 15 equal to 0 x common la le ula x plus 5 heta hian inang tur ka lo ti kha x plus 5 to he minus sign to minus da la 3x to ra x om sa to 3 he multiply la di khapang chuan da le la x minus 3 kan la tro bracket chungi pakhat zok zok ti zo lo lo mai o equal to 0 either x minus 3 equal to 0 and z se deuh leka or x plus 5 equal to 0 hey bracket lo point thei thowa bracket here moya x equal to minus 3 ka right side plus 3 plus 5 hi minus 5 lo ni ve thunga answer tur lo ni chu ti zong ka ni a in lo cho chun zom ve don nia ani phot ule